Awle, kan Lalpa Isua Krista hmingin sipai ka buk leh cheu a ni. Vawiinah hian tunah hian kan thupui tana kan thlan chu Abrahama chanchin a ni a. Abrahama Pathian dawn ngar ngar tu tiin a thupui pawh kan dah a ni a. Abrahama hi a chanchin kan Bible-ah hian kan hmuhna chu Genesis-ah hian a chanchin tlangpui chu kan hmu a. Genesis bung 11 chang tawp lam atanga bung 25 chhungah hian ama chanchin bik chu a inziak a, a thih thlengin a inziak a. Amaherawhchu a chanchin hi Bible thuthlung hlui bu dangah te leh thuthlung tharah te pawh vawi duai lo kan hmu a. Tin, Israel te phei chuan, a thlah kal zel te phei chuan Pathian an sawinaah chuan Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian tiin an sawi thin a ni a. Chutiang khawpa an hnam pa, tin, Kristian te pawhin a rinna pa kan tih hial Abrahama chanchin hi hun rei lote chhunga sawi zawh sen a ni lovang tih chu a hriat theih awm e. Chu chu zainah hian Bible study ang deuh zawngin nge keimahni thiam ang angin kan han sawi ve leh dawn chu a ni a. Abrahama nunah hian thil tam tak zir tur a awm a, kan sawi seng dawn lova, thil pahnih khat chauh tak tak zainah hian sawi kan han tum dawn a ni a. Abrahama hi a pa Terah a ni a, tichuan Kaldai ram Ur atangin Pathianin a ko chhuak a, tichuan Ur atangin an kal a, Aigupta ah te, Kanaan ramah te, chuta tangin Aigupta, Aigupta atangin Hebron ah, chutiang chuan Pathianin a hruai kual nasa khawp mai a, chungah chuan thil chi hrang hrang a tawng a. Chutia Abrahama nun ah chuan thil chhinchhiah tlak leh hmuhnawm em em mai, ngaihnawm em em mai chu a thu awih theihna hi a ni a. A chanchin kan hmuh phat hian Pathianin a ko nghal a, chuta koh dan te chu mak khawp mai a, Chhuak la, ram ka la entir turah che kal rawh tih ni tawp mai a ni. Chu chu khawiah emaw, chumi ramah emaw chuan tih a ni ve lo va, ram ka la entir turah che kal rawh tih kha a ni tawp mai a. Tin a kotu Pathian lah kha eng Pathian nge tih kha Abraham atan hian hriatthiam a har mai thei. A chhan chu He Bible a lang chinah hi chuan Nova hnu leh Nova leh Abrahama inkarah khan Pathian in a tute emaw mi bik a koh emaw a biak emaw hi lang miah lova Abrahama hi a rawn ko ringawt mai a ni a. Chutah chuan Nova chuan mak deuh maiin chu Pathian ina a kohna chu a awih ringawt mai a. Tichuan a chhuak ta, a nupui a hruai a, tin a unaupa Harana fapa Lota a hruai tel bawk a. Tichuan, an chhuak ta tawp mai a ni. Mak hle mai. Chu chu thu awih vawikhatna te pawh ti ila sual awm lo ve. Tichuan, hun a lo kal deuh va, Pathian thu a awihna thil tam tak kha awm ang a, amaherawhchu helai Bible a han langsar leh deuh chu ah fan neih lawk thei lo vangin Hagari laka fahring mai turin a nupuiin a rawn a, tichuan mihring ruatna in han han ti a, tichuan Ismaela lo piang ta a, amaherawhchu chu chu Sari khan Ismaela chu huphur leh ta si a, tichuan an nufa in hnawhchhuah kha a duh ta a, chutah chuan hnawtchhuak rawh tiin Abrahama hnenah chuan an ti a, Abrahama rilru chu Abrahama chu rilru tha tak mai a nih vangin a rilru kha chuan ama thil a tha hriatna kha chuan tha a ti lo a ni, dik a ti lo a ni. Amaherawhchu chutah pawh chuan Pathianin Sari thu ang khan ti rawh an ti a, tichuan Pathian thu awih chuan mittui nen te pawh a ni ang, patling kha mittui te pawh tlak ve ka ring. Chutiang chuan ama fa duh tak Ismaela leh a hringtunu Hagari te chu a chhuahtir ta a ni a. Tin a dawt leh ah chuan a chhuahtir hnu lawk a bung leh chiah a bung a dawttu chiah bung ah chuan thil lo lang leh ta chu ama fapa Isaka ngei kha Pathian chuan hlan rawh le tiin fiahna mak tak mai a tawng leh ta a. Chutah pawh chuan Abrahama chuan thu awiin a ti leh mai a ni. Mak khawp mai a. A kal ngut ngut a kal ngut ngut a. A inngaihtuah chiam tih pawh kan Bible ah hian a lang lem lo va. Tichuan thu awiin a fapa Isaka chu halral thil hla hlan turin a chhuak leh ta tawp mai a. Engtin nge a hlan ang? E. Pathian khan hlan tak tak se ti em tih lam te pawh kha a ngaihtuah em kan hre lo va. Amaherawhchu hlan turin a chhuahpui tawp mai a ni a. A fapa in engtin nge ka pa tih a han zawh pawhin ani chuan Lalpan a ngaihtuah ang, Lalpa tlang a ngaihtuah a ni ang Jehova Jireh tiin a chhang tawp mai a ni. Tichuan thu awih luhlul tak mai chuan a chhuak ngut ngut mai a. Chu chu chutiang chu Pathian thu a awih dan chu ni ringawt mai a ni Abrahama kha. Tin, a dawt leh chuan a thu awihna kha duh tawk ta phawt ila, a rilru thatna te hi a mak khawp mai a. Mi rilru tha a ni a, mi pawisawi te hi a duh lo niin a lang a. A unaupa fapa Lota a chhuahpui a, tichuan an chhuak a, a thum al an ei za a, tichuan a sur a sa hnuaiah an awm dun a, khatianga an awm mek lai khan an lo len ve deuh hnuah khan Lota chhungte chhungkua leh Abrahama te chhungkua buaina an tawk fo thin niin a lang a, chutah chuan inthen a lo tul ta a. Chungah te pawh chuan Abrahama chuan i duhna thlang rawh tiin an kian a, a nau zawk Lota chu duh thlan tir ta ringawt mai a ni a. Tin chu bakah chuan mi chungah that a chhuah thin tih chu han chhiar ila chanchin hi hmun tam takah hian kan hmu a. Tin mite pawhin an chunga that a lo chhuah avang khan a chunga that chhuah let hi an chak a ni ang tih hi a rinawm khawp mai a chhan chu a nupui Sari an thi ve ta a. Chutah chuan ani kha chu ram leh in leh lo nghet pawh kha la nei mang lo ang deuh hian kan Bible chuan an ziak a. Chutah chuan Hetha thlah te hnenah khan kha Hebron ramah khan a nupui Sari phumna tur hmun kha an dil ve ta a ni a. Chutah chuan anni chuan, E, i lei pawh a ngai lo, kan pe ang che, an ti tawp mai a ni. Tichuan Hetha thlahte awmna ramah chuan, Makpela ramah, Makpela lovah, Makpela pukah chuan Sari pawh kha phum theih phah ta a ni a. Mi chungah that a chhuah anni pawhin, Lal angin hetah hian i awmna Amaherawhchu chuvang chuan i thil min dil hi keini chu kan pe dawn che a ni, pek che hi kan chak em em a ni, an ti ringawt mai a ni. Chu chu Abrahama thatna avanga thil thleng, miin a chunga that let an duh ve na niin a lang a. Tin, an dawt lehah chuan midang ngaihsak thin a ni tih hi a ni a, midang a ngaihsak Lota a ngaihsak an inthen hnuah pawh miin Sodom khaw lal te an man a, tichuan Lota kha sala an hruai tih an hriat te khan a ama sipai te ti mai ang, a hnuaia chhiahhlawh te khatianga indo train chhuak thiau a hruai chhuak a, an va um a, tichuan Lota an chhan chhuak a, Sodom khaw ho te pawh an chhan chhuak a ni tih pawh kan Bible ah hian kan hmu a kan hria a ni. Chutiang chuan midang a ngaihsak em em mai tih kan hria a. Tichuan chu midang a ngaihsaknaah chuan thil lo lang chiang em em chu Sodom leh Gomorrah khaw sualna nasa em em mai a. Chuvang chuan Pathianin hrem a duh ta a. Chutah chuan Abrahama'n Lota a ngaihsak zia lo lang ta a ni. Sodom khaw hrem turin, Sodom khaw thli thlai turin an lo kal a. Chutah chuan engtin nge kan hrem dawn tih an ngaihtuah vel lai chuan Abrahama chuan a nau Lota kha chutah chuan a fapa Lota kha chutah chuan a awm ve tih hre reng mai si a. Tichuan Sodom khaw tan an dil sak ta a. Sodom khaw tan kan tih rual rualin a nihna takah chuan Lota a awm ve vang kha a ni rinawm a ni. Chuvang chuan Lota hre reng chung khan Pathian chu an dawr sak ta a, tin a dawr satliah pawh a ni lova, nichina kan thupui tiang deuh khan a dawnin a dawn a ni. Sumdawng leh thil leitu tur ih thil man tih tlawm tura an indawn ngat ngat ang hian Abrahama chuan Pathian hi a dawnin a dawn ngat ngat tiin kan sawi duh a ni. Tichuan an han indawr ta a, Lalpa, Sodom khuaah chuan mi fel sawmnga chauh pawh an awm a ni maithei sin. Ti atangin bul an an tan ta. Chutiang an awm a nih chuan ka ti boral lovang a ti a ni, Pathian in. A ni leh Lalpa 45 chauh an ti a, 30 chauh ti an tla thla zel a, a tawp phei chuan sawm ah a tla thla ta a ni. Helai ka chhiar lai ka rilrua lian pakhat chu engatinge sawmah khan Abrahama khan a duh tawk niang. Kan han chhiar zel chuan Lota te kha an chhungkua kha pali chiah kha vantirhkoh te khan an hruai chhuak a, an ni nupa leh a nu a nupui an nupa leh a fa a fanu te pahnih chiah kha vantirhkoh te khan an hruai chhuak tih kha kan hria a. Chutah chuan enga tinge pali chauh ni anga lang si e kha sawmah khan Abrahama kha duh tawk mai le tih kha thil zawhna awm thei a ni a. Chutah chuan ka ngaihtuahna ah chuan he lai chang kan chhiar a ka ngaihtuahna lo awmah chuan Abrahama khan Lota te chhungkua Lota chanchin kan han chhiar hian Lota fanu te pahnih bakah khan Lota hian fanu dang a nei a, tichuan Sodom atanga a vantirhkohin an hruai chhuah dawn pawh khan Lota khan a farnu, a fanu te leh a makpa te kha va hrilh ve a ni tih te pawh kha kan hmu a ni a. Tichuan, chutianga han ngaihtuah chuan Lota te chhungkua kha a makpa te nen khan an vai chuan sawm vel chiah chiah an ni mai awm e a tih kha a ngaihtuah thei a. An vaiin sawm vel chiah an ni eng a, chumi sawm vel hisap chuan ngaihtuah chuan Abrahama hian anni chhungkua bik chu Lota khan ama chhungkua bik a fate bakah a makpa te pawh kha Pathian lamah a hruai thei ang tih beiseiin sawm chinah khan a duh tawk niin a langin kan hria a. Tichuan sawmah khan an duh tawk ta a, amaherawh chu kan hria a, Pathian an dawr ngat ngat a chu Sodom khaw aiawh chuan te pawh ti ila, Lota te chhungkaw aiawh chuan Pathian chu an dawr an dawn ngat ngat mai a, mak hle mai Pathian pawh khan engtin nge dawh theih tih tur khawp a ni a. 30, 20, 15, 10 kha chu Pathian kha a a tla hniam nasa em em mai ni, a in hnuk hniam nasa em em mai ni. Chu chu mak hle mai a. Amaherawhchu Kan Bible kan chhiar chuan mi sawm pawh chu Lota khan a lo hmin zo lo a, chuvang chuan Sodom leh Gomorrah khua chu hremin a awm ta tih kan hria a ni. Marawh chu, chuti chung chung pawh chuan Pathian chuan Abrahama avang khan Lota te chhungkua a a makpa te tih loh an chhungkaw bik kha chu an nupa leh fanu te pahnih kha chu a chhan chhuak ta tho tho a ni tih kan hria a. Tah chuan Lawk tel chhungkaw bik chanchin hi tawi tein ih nakinah hun dangah han sawi leh pawh ka la duh dawn a, chu chu a entute pawhin nakinah lo ngaichang ula thain kan ring a. Chu chu Abrahama chanchinah a ngaihnawm leh mak leh Pathian pawhin a Abrahama ngaih pawimawh zia kha niin kan hria a. Tin, Kan sawi tawp hnai dawn tawh ang a, Pathian zui hlawkna hi Abrahama nunah hian lo lang thin in ka hria a. Amaherawh chu Pathian zui hlawkna a lan hma chiah chiah hian Pathian zui hi a hlawk lo a ni mai awm mange tih theih tur hian Abrahama nunah pawh hian thil a lo awm hmasa te te phawt thin a. Chumi hnuah chuan Pathian zui kha a lo hlawk ngei a ni tih kha a lo lang ta thin a ni. Chu chu Lota nena an intihbuai pawh khan Pathian a ring tlat a, chuvang chuan a chhe zawk chan kha an chang phawt mai a ni. Tichuan Lota kha i duhna lam lam thlang rawh te Lotan an thlang ta a nih chuan i a a chhengchhe lampang kha an thlang ta a, amaherawh chu chumi zawh chiah thil lo thleng chu Pathian a rawn inpuang ta a, Abraham chhak lam en la thlang lam en la a a ti an hawi kual tir vel a, i hmuh phak zawng zawng hi nakinah i thlah te ka la pe dawn a ni, hei in ram a la ni dawn a ni tiin Pathian chuan chu malsawmna a lo thleng nghal ringawt mai a ni. Chutiang chuan ah thil dangah pawh khan hlawk dawn lovin a lang a, a fapa pawh a chan dawnin a lang a, mahse Pathian hnathawh a lo lang leh mai a ni. Khatiang khan Abrahama nunah hian thil tam tak kha hmuh tur a awm a ni a. Tin, chutih lai chuan Abrahama kum 75 a dam chhung khan a chanchinah hian a a ngaihnawm lo lai, a chhe lam, a mawi lo lam a hi a tam lo khawp mai a. A chanchin kan hmuh theihah hian a tha lam deuh hlir hi a inziak a. Marawh chu a tha lo lai pawh hi tlem azawng chu lo awm ve tho mai a, chu chu a ngaihnawm lai tak pakhat pawh a ni ve leh tho mai bawk a. Abrahama Pathianin an koh chhuah khan Aigupta an han lut a, a nupui Sari kha a hmel tha nasa mai si a, chutah chuan Ama ngaihtuahna an ngaihtuah pawh khan a hmeltha si a, ka nupui ka tih chuan keimah hi min that anga min neihsak daih mai ang tih a hlauh vang khan ka farnu ti ta zel mai a. Tichuan ka farnu tia Aigupta lal Pharaoh khan a tuar phah a ni. An chhungkua pawh khan an tuar phah a. Chumi hnuah chuan an han chhuah tir leh ta an hriat chhuah hnu khan. Chutah pawh chuan a duh tawk lo a, hnuah Abimeleka bulah pawh khan a nupui Sari kha ka farnu an ti nawn leh ta a ni. Mak khawp mai a, vawi khat mai pawh ni lo, vawi hnih kha ka tiang khan a dawi vang nge ni, a fin vang nge enge ka hre lo va. Mizo pa phei chuan zel zul mai a kan ti tur ang i te pawh a ni maithei. Chutiang anga ngaihtheih chuan vawi hnih kha chu a awm ve tlat mai a ni. Marawh chu chutiang karah pawh chuan mak em em mai chu. Pathian mi, Pathian thu awi, Pathian ina a rin a nih vang khan Pathian kha lamah a tang tlat zel a. Pathian mi kan lo nih tawh hi chuan kan chak loh deuh a nih pawhin kan lo pe tek palh a nih pawh hian kan lamain Pathian hi a tang tlat zel tho tih hi hriat a pawimawh khawp mai. Chu chu Abrahama nun atang hian kan hmu thei a ni. Tunah hian Abrahama chanchin sawi tur tam tak a la awm ang a, marawh chu kan duh tawk ang a. Abrahama Pathian mi rinna pa a ni a. Mi ropui a ni a, tin Pathianin mal a sawm vangin ropui takin a awm, mahse a inngaitlawm reng, a inngaitlawm reng a ni. Tin, thu a awi em em, Pathian thu a awi, mihring thu pawh awi ang, amaherawhchu chung zawng zawng ai chuan a ngaih pawimawh zawk chu Pathian thu a ni zel a ni. Ama ngaihdan a dah tha a, Pathian thu angin a kal mai zel a, Jehova Jireh tih hi a nunah a lian em em a ni. Lalpa tlang a ngaihtuah a niang, intumchawp Pathian hi a hrechiang a ni. Chu chu Hei kan zir chhuah tur ni ta sela a tha awm e. Abrahama atanga kan zir chhuah tur te kan zir chhuah theihna turin Lalpan a thu malsawm rawh se.